Masa in episode nung berkha han en le thuak thuakila iana chuan chen ian soaring ruk sakin atichia a soaring a chuan fenglei pavilion ho technique le thil hlu tak tak a mu chuaka chu zinga chuan 3000 thunder illusion everybody technique po atel ma se a practice lai chuan iana chuan fighting technique chu alakim lo ti a re chuaka chuti lai tak chuan chen ian le hong tien te chuan ian omna churon muin nasa takina in be ani kha hong tien saw le demon puppet te chu nasa takina in be a ian le chen ian te po chu ain be ve bok chen ian chu Douzong level 4 star lai ni ma se ian a chuan a ring chunga master tian ho puina in a chakna chu 8 star Douzong a kai dor ani kha kan lo thei ngil to takin master tian ho ian a ring chunga om hi adam lai chuan Douzong level a oma a chak hle bok chu in beina chuan ian a chu a chak zok ni in chen ian chuan ian a thi chil tumin self destruct technique man atuma ma se hlo chamin ama chawin atuara athita ani kha athi don chuan au chuakin ka thi na phuba la turin ni chak tak tak an lo kal nge yang atia thi ve me hlawin hong tien ero an naw then khat te nen atlan cheta ani kha hong tien chuan ra la tang lo thlirin fenglei pavilion te chu an ngoi me ho lawanga phuba an ron la khopang thin rim takin ati nuwa hong tien saule anaw te chu demon puppet chu naron zuya ma se iana chuan du tok turin puppet chu a kolet le a hong tien te chu an tlan chuak ta hong tien chuan tuna hian atlan chuak lawani chuan chen ian ang bokin athi don ti a hra chiang emani chu in beina zong chu han su le han yu pu te chuan an lo thli ringa han yu pu chuan iana chu a fak hle a heti hian a soi iana hi mi hla om tak le mi bik mi dang lam takania ma se tuna chuan engma ti thei om to lo hong tien saw chu atlan chuak to tuna chuan chen ian thi na chung chang chu fenglei pavilion mi zong ne na a soi nge yang atia tuna chuan fenglei pavilion chuan ian hi tha nge tumin an ron zong nge dona mi thil ti theile chak tak hong tien sawa aya chak te po an ron tel nge yang atia han su chuan a pu hne na chuan khongain ian hi pui ram ro engemaw kong zong talin atia a pu hi engtiang taka chak ni ani a hriat tlat lo alang tam lo khop maya Douzong 4 star vel ani arinom ti chuan a pu chuan ngun takin angai tua heti hian a changa heta hian ian a tan pui turin kan kala a chan chu han family te chu min pui wang ani hong family te hian kan han family te hi an ti boi rei to hle a nan min pui awanga boin na satak atok hi apoi ka ti ian a chu ka the pho chon ka pui ve nge yang atia han su te unaw chuan chu thuan thriat chun an lom hle a ma se han su pu chu alungai deuh fenglei pavilion te la om zia hriat chen em wang ani chuti lai chuan ian a mit muwa chuan chen ian chu thi to ma se thil dik la om ti a hre chuaka chen ian chu a fing ve tlat self destruct technique khan ataksa atichia ma se sol ero ati hlum tel lo a sol trace mangin tlan chu alo tum renga lo nia van duai thak takin heng tik te hi ian laka chuan om zia om tlat lo chuta ian a chuan amei al mangin chen ian a sol chu amana pressure na takape a chen ian chuan khongain min that chu tongkai ni soi fel sha mang tin in biak ram pui atuma fenglei pavilion ten min ti lum chuan an that mai don che an chak zia chu i helo a soi zo man lo a soi bel le main ian a chuan har lal vek chen ian chu a thi tak ta chuti lai tak chuan han su le apu te chu an ron thlenga ian a chuan in be na hnu ma po a hnu chia do ti an mu chuan an lomin ian a chu fing an ti hle a chen ian a that ti fin na tur engma om lo ni hetiang hian an ngei tua an yu pu chuan he pai mihring po ani me don em ni le ati hial ian a chuan han yu mu chuan alom hle a engwang nge alo kal ti azota han su te unaw chuan ian a chu an pan vat an pu ero chuan ngoi ring ne lo en reng thung ian a chu lo mel hle a han su te unaw chuan ian a chuan faka i chak tak zet chen ian chu al sam takini thata hong tien saw po itlan chiat tir bok ania antia
Iana chuan in ngai tlom takin ka van nei mei me ni kha atia han iu pu chuan iana chuaron pana iana chuan chi bai lo bu ve boka ngoi rangin min en renga itan mi hla om ka ni lo miss han iu hi ka thian thata kania miss han iu hian kanunna po a chan him to khatiara la tanga makti mel takamin en reng chuan ka zak me anga tia han su point khongain lungai su iana hi mi hlau om ani lo ka pu a lo tia putar chu aril ruwa ha dam ta dewa in mel hriat tirin ka ming chu han fei ka ni e ti nei hriat tira iana po chu akuna a in mel hriat tir ve boka ma se han fei chuan ti topin ku na ngai lo tuna chuan engkim ma thatta boka ka tu te pahnih hi kan hruai ho ange ma se na kin loka kan hmu le the ni chuan kalom hleang I hne na soi tur tam tak ka nei don ania atia iana chu nel om takin anuya phur takin ole hunrem chang ma saber kan hmu le vat tonia atia han fei de chu hon tuma an kala han su chuan ian hne na family pavilion mi te laka film khur hle turin thila central plains hi arang the ang bera chu san turin thuron na pe iana chuan angai sakna awangin lom thu soya han su hian iana laka hian feeling sa nei tran to ena biak chu du tok hlei theilo apu chuan han su chu kawin lai hmuna tang chuan an chuak ta an chuan nu chuan master tian ho chuan nui war chung hian iana chu mei cheno pangjinga alar hle ni na lang aron tia master tian ho hi fiam thulu tak ani ve rim iana hne na ma se ila chaklo hlea tun aya I taksa hi a chaklo chuan kapowari man le huna ipuak dar vekang ti ala om khop me lo tia iana chuan lungai lo turina tia Douzong level thlen vat theinan huang pil chu ei thuai don tia sei huang pil chu do huang level ina ai chuan star pakhatemo pahni emo in a level line up thei dona tuna hian do huang 7 star ania 8 star emo 9 star akai lo pon iana hian Douzong level akai thei mei to don ani ti chuan central plains a Pavilion lampan chuan kalatum ta a chua don chuan master tian ho chuan fiam thu bokin itan engkimi ro man fel vek to ma se min thei kil mi su refine pilmin la bat kho atia master tian ho hian mihring taksa anei le theinan iana hian pui alo tiam to in biak remna an lo nei to a master tian ho hian iana hi aveng him ve thung don ani chuti lai chuan win lightning north pavilion lo langa fenglei pavilion win lightning pavilion ti bokhi soifia hlekila pol chak takania central plains marlam biala thunei na sang tak nei le win and lightning technique thiam tak neya hriat larani north east west le south pavilion a ain thena east pavilion an chakbera tuna lo lang hi north pavilion ani an hnuai hian han family le hong family te po kha an om ve a chen yen kha kan hrianga fenglei pavilion elder ania hong family ami hong china kha zir lai ani hong family net in zomna thuk tak ania hong family le han family te boina in rolin chen ian chuan anunna achan pha fenglei pavilion te chuan phubalak an tum don ani chuan north pavilion a chuan tlang chunga sak in ro puizet melo langin an sipai pangai mei te po an chak ti achiang hle an chief feitian Douzong 9 star chuan elder chen ian soul trace chu a cheto ti apuanga chumi omchia chu tha ani to ti na ani chunglai mi zongjong chu an mang ang hle an elder thil ti thei tak pakhat chuan tunge fenglei pavilion elder thatngam hong family te melma han family te chu aring hlela puitu an nei ti an hrethoya ma se a ming tak ero an thelo an chief chuan tunge thattu chu an la hrechiang lo ni in a sei an chief feitian chuan an elder pathum elder feng elder ulele elder dian te chu elder chen ian thattu chu zong chuak ngei turin thu chu apea ani pathum hi Douzong level expert tha ani an chief feitian chuan chen ian thattu chu sei sa hrepa ti hlum turin ati fenglei pavilion elder thattu chu hremlovin an chuak lawang thinrim zet thian atia heti lai hian ian chu central plains a khopui danga akal chuta chuan a chanchin chu alo dar na sameya chung lai mi te chuan tlangwal pakhat iana lano pang takin
friendly sek atanga 4-star Douzong level elder pakhat Tudou Tencent an lo sei luai ama mai baka Douzong 5-star po omma se chutlangwa chuan tena ala chang tho an lo ti chung mi chun chu tiang chakna an nei theinan dam chung hun an mo lain iana an ti kum som ni vel chen chu tiang theina chu anei ania ti nan seina samaya an la du tok mai lo hong family member tam tak po thata ol sam takin hong family te chu a ne theia an lo la ti le zel bok iana chuan chung an soi zong chu angai tha alem chu banga a intar fur me finglei pavilion de chuan chen ian thatu chu tunge ani an lo hre chuak to iana mu piang in finglei pavilion a report tur ti a in ziaga chu le khatara chuan iana tan thu cha alo oma han chung ko himna angai tu ani chuan han familia run kalro ti alo in ziaga iana chu thin rim khop maya ama ngein han family te tin hun la oma adin tir ta ni inangai alo kal tumna chu a thak ngal han family te chenna chun kal ngal atuma master tian ho chuan han chung ko de chu pui tu mem ni chuta chuan mel ma chak tak tak an om nge yang atia iana chuan he boin he keima wangin an chunga alo thlenga kading mai lovanga an ti chiat like en mai lovang ti ina changa tian ho chu anuya imi zia hi ka du khop mai ati lungai su ikianga ka om chung chuan ichunga har satna thleng lovang iana chu rang zetin lai mun tang chuan a thlok chok ta heti lai hian han family te chen mun chu lo langin pona finglei pavilion atanga sipai te chuan an lo hual vek to a finglei pavilion sipai te chuan ian lo thlen hun chu an ngak renga ama man tura tir elder chak tak pathum te chuan om ve bok han eu chuan iana chu a local don em ti chu rilru ha tak chung chuan a lo ngai tu a han su ve thung chuan a lo kal lo ka be sei har sat na sa zo ka alu ka du lo ti a soya han eu chuan han su hian iana angai sak thuk zia chu a thiam le abul nai sipai te chuan fiam thu tho nan han eu te chu an ron hmanga heng nula te hi nupui nei theina hun rem chang ani don an moi dun te an lo ti sipai pakhat chuan sipai dang hnena heng nula pani hi pindan khata an oma ing vain nge zan ina hian kan lu chit lawang au pa zok hi ken ka changa ano pang zok chu inei theyang atia an thu seiten om tak chu han family te chuan an theta an thin rim kher mai elder han tian chu a thin rim zual khop mai engtin nge hetiang hian in ngai tu angam in zawain in ten om tak zetani nung chang moi po in hren ange atia sipai pakha chuan a ma chhon lai chuan hetianga min tong khum tu hian tu nge nia in ngai kan laka chun engma inilo kan tan chun putar lak lo tak mai chawini chu wangin ngoi hmakla itan na thazokang atia anu izat le zuala nangni ho han family tia soite hi minran mai ni chuti chung chuan kan laka io I chuangam amo ati zui zat chu thua thria chuan elder han tian chu en sum zo talo chu sipai chu beiturin appan ngala ma se chu ti lai tak chuan chunglama tangin lightning hian rondeng totin thupe ka chuka elder han tian chu an ti top ngal elder pathum de chu an ron in rola hanji chuan zona zota he hi finglei pavilion mishing ni na nei lo lutuk nung chang moi po shelo mi chung ko fanu te chung chang he ting hian mi in sei thin aron tia elder pathum de chuan chapau takin an chang leta kan chanchin soi tur point itling lo ti pa chuan han family zong te chunga gravity pressure chak takan manga hanji chuan an tan chuan an chakma ma ani an kluk lo ti a chiang hle a ro ron surin han family te chu ai nuk dokta ma se chu ti lai tak chuan iana chu kol phe ang me rangin lai hmuna chuan a ron thlenga iana lam chu chulai mi zong chuan an hoi ngal thap iana chu in be atin a heavy ruler kengin in be na tual zol lai taka chuan adinga local ro 2 point kalaka har satna anei ani chuan kan ching feldonia room z hian atia han family zong chuan iana an hmu chuan an lom hle sipai zong chuan iana chu man tumin an run bei nga ma se heng sipai te hi mi pa ngai mei me ni lo practitioner chak tak an ni vek
se iana chuan an hmaya akutuma sem kuala niringot a hnek thesok soka a heavy ruler chu moisetin ala kuala boru ka vorvir master tian ho chakna mangin sipai zong ti chevek thei me al dragon alo chuaka andar ngal suo me ti chuan iana chu a thla mangin elder pathum te bula chuan zoi muangin a thlok chawa heti hian atia min man du chuan nangma ni ngei che tanga yang elder pathum te chu an tho chuaka anin ena iana man tur chuan kan tho ho ngai don ani zoi sapin an tia iana chu anuya min man tur hian pathum hian in tran ru la ngai ni chuan zakhle ra u Douzong pathumin do hong pakhat mo ati elder te chuan elder chen ien khai thata voini heng kan that ve don cheni antia iena chuan muang chang ina changa in hre sualani khaputar kha ama le ama ain ti hlumani atia elder te chuan an oilo na sa thinrim takin an tong chuaka atok ti pa chuan an atek ngala iena chuan a demon papet chu ko chuaka elder se chuan chu papet chu art demon papet Douzong level papet ti an hriat chuan an mang ang ru hlea chuti rual chuan iana chunga tang chuan aura chak tak ran chuaka master tian ho thil ti thina then kha chu iana chuan apmang le don ta chuti meglai chuan elder pathum te chuan hongtian sau chu an kau chuaka hongtian sau chuan thinrim se thian hong family te laka buina na sataki thena phubalak na chu kanayang inun na voina hian kalak sak don che atia hongtian sau chuan iana chu a bei ngala ma se di ban papet chuan alo danga in be na sataka lo chuak le ta chuti lai chuan elder pathum te chuan an zir tir te nen nine haven thunder prison formation technique chu siam tumin an in buat saya he formation hian iana le a che vela energy wall lian taka siama tuma an lut theilova an chuak theilo pok elder te chuan kan elder chen iana I tha awang le thil hlu tak tak I ruwa 3000 landing strikes technique hi pon lammi kuta om tur ni lo ti in full attack mangin an beita iana chuan a heavy ruler mangin a beileta boru ka chuan an in beita mi meile elder pathum te chuan iana hne tumin an chakna zong an chua iana chuan a heavy ruler mangin thei top chuin alo beilet ve zela atopa chuan elder zong chuan an chakna chu in zoom khoma win blade technique chu man an tumta anin beina chu a hmu nom chho zel don lai chuan episode chu atop le ta abahan poi thin tak em